Western Cowboy ทนทุงไอ้นมตกไหม Write the Man Down in Mizo Chapter 16 เป็นกะโรเตชัวเฟลนูอินตุมชันเลวางโปในจวงเมียลวินไวทอลเดนจวนอะมวยมุลเลอะขะเบมุลอะเจียดไฟตะเวกะตินทมนอทาร์อะอินเบลาอะมายจูรอมลินตัวมารันอินชูงอะวลุตาอะรนาอินอะโลมุมะซะเบราอะพุซกเงเงอะจุตาhal ale jack quilini po chu mak ti deuh main anding chota wait hall dena chuan ban phar ro vin fe hian a han ti a rona I chuan hlim deuh main wait hall dena mai tuam na chu awa phi thlak saka putar ang main I in siam chana a karin ang chia I lo ni hi jackie han en chiang ve ma te cowboy biang na uber atlingin I hre lo mo a han ti a jack quilini chuan phutak fe in Rona adera po in cowboy biang na uber ti khera zongin ka ko lawang a khan ti a chuti lai chuan pen car ruwa aron lut ve a Brandon mi makber pol zong ni lo ni hi aron ti ve a chhun cho an ei lai te chuan wait hall denan Jackie chu amit sir rudeu renga nula in makti om taka ama alo met lai te po chu a phok jing hle a an in mu masak ber tuma a hriat chu awanga nula chuan ama chu en non fo anilawang ti ero chu wait hall dena chuan aring tat ani tlailama chuan cowboy ho zinga wait hall dena chuan cho a ea Holzbrook khua a zinturin kinsia chuan tulai lir pakata chuan anthil mamo zong zong alo da khom vek to a wait hall dena tel lovin hal ale cowboy dang zong zong te chu somni pani antlinga anhlim hlom hle nge nge a an kem omna mun chu luikam thing mun om tam na la yani a kem me chem enga chuan kem bul hnaya puan in tam fe inzar po chu alang chiang hle a pen karo apo chuan afanu te pani chu kema chuan aron hruai ve a an ni la chuan an hlim pha em mei boka wait hall den chuan pen karo ale afanute pani chu puan in shranga a omtira Jerry kathang bo hlanin outfit hi lo en kolang che panga zelin inin sem daranga chhunjan zomin bong rual tlatna mun hi in kal hual thin don nia ati a tin me tu po in mu phot chuan kap pasazel ula thuzo fiana hun chu a hnule lam ata ning khek don nia tolalir pathum kan mamo anga Kit Marshalla Bill Uta hal ale kinsi ate hi kashruayang atilea Jerry chuan atra ane chu atimaya wait hall dena chuan in thilmamo zong zong ziakin min pe ang cheu atiboka kinsi achuan wait hall dena chu ako sanga anhena chuan boss tuntum hi chu khongai takin min thtiam la kalokal velo mai ange kadam sam meu lova tolai lir khal kathiam box silwa chuba ka kakal chak lo ve shrimani ati a makti tak chungin wait hall dena chuan kinsi eng iti nge monile a han ti a kinsi a chuan kanuam meu lowani ati a wait hall dena chuan kanuam lo a min bum itum emni ati a kinsi a chuan mai maya katitak tak alom kadam meu lowani ti in atang ve tlata kinsia kalhre chan chu wait hall dena chuan a hre thiam lo hle a adam lo tak tak ani chu aring mi box silwa anena chuan nizan khan Winslow khua atanga local mi pakhat ka hmu a Randall Blue ale ken atepo khua chuan an omni omin asoya tun tuma hian kan va in tong nge in karing tlat ani chu thil omda ni chungsi in hetalo om hi ithlang jok fo animo atita a kinsi achuan teu lo mai dot ka hril che ani kha ma se ka dot soi chan ero chu min zot su alo ti thuaya white hall den achuan atra ani chu ati a kinsi apo chu ram hnuai thim lam panin akal tangala white hall den achuan kinsia thilti da chu mak atiril ru hlea reivak lo luikama a om hnu in a omna pia puanin lam chu panin akal veta a toite akal hnu in
Jacqueline ni nen an in suthela nula hnunga chuan pen karo ale cowboy dangte an local boka nula chu aphuzok nge a wait hold dena chuan min ngai dam ro ka hmulo che ani ati ngal thuaya engma soilavin nula chuan wait hold dena chu ngun deuh mai hian a entereng maya okhur deuh lak chungin email chuan mi pakhat min riat chhuat tir zok mai a han ti a wait hold dena chu azam rel ru hle maya he nula nen hian zana kem mai enga abok khan an in mu masabera ton tuma po hian man ang chi abokin an in mule ta si a nula hian a hre chuak the mai angem wait hold dena chu a in sum drama nula ne ra chuan min haima la amak vak love ka in met fai ta si a heng lai vela hian keima ang tak tur an om nualin karingani nui chung hian ati taringota te chuan man mo om lo taka lan tum chungin nula chu akal pel ta ngala akal hlat man ma chuan nula chuan Brandon lakal meisu karon zong che asin a hanti a wait hold dena chu a in hera nula chuan aron pan nai thuaya wait hold dena chuan Miss Jacqueline min mamona inei emni alo ti a nula chuan karil ru a e mai ti chawin a changa wait hold dena bana awana manmo takin ram hnuai lama akal puita a wait hold dena ril ru a chuan thil chi hrang aron lut zuta khuwa athiang thasi ran nong chi hrang an ram chu boka lui chu an wathlenga an kan ngala Jacqueline chu manmo hle hian alanga tuma mu adu lo ni in alang boka wait hold dena hena chuan kan wathleng masange turani omzenei lo zet hian ati a wait hold dena po chuan azot zui du bik lova ranch in po chu hlafe atangin an hela an vakal nalai chu ram hnuai thing tamna berlai ani nge a thuife an kal hnu in mun fai lai pakhat hi an wathlenga chuta chuan thing thuthleng hi alo in do a chulai mun lan theina mun bi rulai deuh an wathlenga Jacqueline ni chuan helai hian anin mutrin ani atita a wait hold dena chuan tute mo in mutrin alo ti thuaya nula chuan rona ile kinsi ate pahni mole in thangbo hlang khan jantam tak anin muto a ti pal thil thu in ka hre chuak ve chau ani ati a wait hold dena chuan kan cowboy chu avani khuwa lo deuh ve male ati a Jacqueline ni chuan kinsi angot chu dem vek thei ani in ka hrelo rona i hian du anei to phot chu anei nge zelani thok le khata alo puitling ve tamai ni in ka hria tun hnai deuh mai atang khan rona i omdan hi adang lam ve shim ni in alang thil azep tlat zela engma asoi thadu bok silo kinsi anen hian nula tlangwal angin an om dun to em ti ka zota rona i chuan dot min shila kutmor po a la in khoi ngai lo ang shimin atang tlat ani kum som paruk po alatling bok silwa karil ru atiha tak ani atita a wait hold dena chuan nula kum som paruk chin to hi chuan ngai zong an nei thei to a dot po an soi theya engkim an ti thei vek to ani engpo ni se no pang che in ngai zonin an la in ngai zong mai ani eng chu mole a han ti a Jacqueline ni chuan chu po chu ka hrebik lo ma se ka ngai angam thei lo ani alati shrama wait hold dena chuan engwangin nge chuti taka iril ru iti ha ni atile a nula chuan kai then theilo khop hialin an kal thuk lu tukang ti ka hlau ber ani atita a wait hold dena chuan afala anin mu dun dan ngai to in anin mangai hle ti na ani photang tin kinsi a hian rona i hi a khoi chedu hawin karing lo atita a nula chuan chu ingai dan ani a lo ngak ve phot meiro ke point oi harsa kati ma se ka mumiau si ati a wait hold dena chuan engmo i mu a ati a nula chuan rona i chuan tlanin kinsi achu awapana solai taka son an ding duna
an in pom ta a mun thim lai a son a ngat ta ani ati a wait hold na chuan avamak vemale kinsi an rona ichu atop athen pui du in karing theimi alo alati ta fowa jakwili ni chuan rin hlel na hlira ka kha awangin keima po kain ho hialani ma se ka hlau thong bok si kapa hian ronai hi aduat ema kinsi a hian alo khoi kholo ani si chuan kinsi apo hi kapa in athat du main karing ati a wait hold na chuan ti thei kanei pot chuan kapuyang che ma se helaya hian enge kan vati don en thlak tum kan ni zongin kinsi a hi ram hnuaya chetla thang ani si a min hre tho thoang ati a nula chuan Mr. Brandon in mangai te omdan ilo hriat tam zet himale helaya hian eng ang po in lo beng cheng ve ma ila min hre chang chuang lawang atita a chuti lai chuan wait hold na chuan ngoi to ro an lo kale a han ti a thim tham zinga chuan an ding dun ta a an pia thim tham ka ratang chuan korwar ha tu emo hi aron chuaka a local hnai dewa mun failaya thuthenga chuan awa thuta a ama chu rona I aninge tipo wait hold na te panhi chuan an thre thei ta nga la ama alolan ma in amazial de chu wait hold na chuan alo mu mana kinsi a chuan muang changin nula thut na lam chu apan hnaya rona I chu a mu vele a fim khorna zong chu thei hilin man mo tak chuan rona I chu avapana anena chuan enge mo hi avasoya rona I chuan itlai a hanti a kinsi a chuan min ngai dam ro kalo ma theingang lo ani ipa le kan thian te le tax ati lai mek chuan rona I chuan min mangai takzet chuan tu ma in an chel thei lawang che tax sapo in a han ti deuh ngat a kinsi a chuan ka mangai ina chi hi iring hlelamo ka a chil to che ani hi pen karo a chuan min that du ngei don si chu mai ani lo tax anena kanin kom ngei na le min rin na zong te po chan thei vek din huna ka din pha ani a han ti a rona I chuan ma se ni thum lai ka mu to lo che alom arei to masin tuna lek phei chuan taxa alo kir le to a ke hi chu min thei hil ta ani hi ati a kinsi a chuan rona ke hian ka thei hil thei che iring tak takamo nangma awangin tax sapo dot ka hrila damlo angin ka in soi pha hialani ati a rona I chuan idot soi chan chu enge ni a han ti a kinsi a chuan soipo ka du lo hriom katina sa ani alo ti a rona I chuan hogu tax a chuan eng ti turin nge adu che ti in azot lui ta zela kinsi a chuan tax a chuan naktuk zinga hian keile hal kit ale bil ut ate hruaya kalchua atuma ke chuan kalvela usram katuma tax a chuan makpo min ti hle nge asin tax a chuan makti om taka min han en lai chuan ka phei khok chunga pilbo ta kana pani min nu izat deuh ni om takin tax a chuan Holzbrook khua a kal atum thu le in beina om ngei dona arin thu te min hril ta si a katan phatsan chi rual ani talawani ati a rona I chuan in beina iti in ka namo a han ti a kinsi a chuan Winslow khua a Randall Blue ale a hote an omti tax a chuan asoya Holzbrook khua an tlo ngei po arin oma chu wangin Holzbrook khua a chuan kanwa in tong ngayang ti karingani tax a hian min mamo a katan phatsan chi rual ani lo tin tax brand donale Holbrook ken ate pani in beilai chu mu ve nge katum tlat ani atita a rona I chu azuang tho fata kinsi a ngonga chuan a han ko a nu in no sen aloma tong hriat the manglo a abiang chi hian rona I chuan kinsi a biak le abianga fo chu arual ta a kinsi a chu in sum shram ni hian alanga ma se reizong atuar thei ta bik lo rona I chu apoma in sum mi lovin akwa let ve ta a rona
eng nia ema chuan ka in sum the na khi ilati chia anga mi pa pa ngai lo ang takin kala kho samai ang ti ka hlaw ani atita a rona ichuan ma se hogu ka hmangai che alom nang ka mu atang che hian ka hlim ve ema ma se tuna hian kan mi ti mo tax brand na chuan tu emo be turin a hruai don che ani hi in kalna chuan iwa atia atop tadeya kinsi achuan vakal ma ila tu man min tinami alwang tun tuma hi chuan tek sapoin chan sanei ani ma se athil ti tum zong zong apuitlin meu chuan hliam atuar ve nge yang atum alen thei ma poin athimei thei bok atia rona ichuan ma se hogu nang hi iwa boral mai si chuan engtin nge ka omta kang atia kinsi achuan tu ma in min ka phlum lawang kabi rumeyang atul chuan tlan po katlan chemeyang tu ma tha thein ka om lawang atia rona ichuan hogu ka hmangai chia khongai na nei lo thir anga ril rusak brand na hi ithi na tur nge ya chuan in hruai tir lola ti chuan dam chung in itang karin omang brand na khongai na nei lo zia chu ka hre chiang alom kwarte kholaya harobina akhai hlum thu le ma sona aka hlum thu te po hal an min shil vek ani atita a kinsi achuan chung tiang thu te akhril che chu hal achu vel tla kani chu brand na hian mi zia landan che ni ania ami zadu om lo zo ka chuan gunman ani a ma se gunman anga a om chang chu kha tak ani ati a rona ichuan tek se hi chu ka ngai na ve thawalom ma se tu na hi chuan ka huwa ani khongai na le leinat na anei lo e mai alati shrama kinsi achuan rona inga idan chu mak ka ti hle mai iril ru halai ani iwang chawin ka hretia mangche tax brand na tluka mi fel ril ru thale ma ani ma sial lo hi tu ma kala hungai lo ati a rona ichuan khongai na le mi hring ril ru pa ngai apulo nia ka hriat na chan chu jack quilini imuto a lungtum ang maya ama engma alo tuka ngai thei chu tax brand na chau hi alani jack quilini huat thu te soin abul hnaya omlo dan ngot azong luitlat zela jack quilini hian angai na tlat boxi chu wangin brand na hian jack quilini ril ru hi atiha tak zetani atita a kinsi achuan rona nangma hi ka hmangai tak zet che ani ti ka in hriat chu hlim khan tek sanhena ka kala ilak atanga ka kalbo thei nan ban ka wadila ma se ani chuan min lo phal sak lawa chumi tum chuan mi hring ril rupa ngai po pu ve lo khongai na nei mi lawa ka ngai ve hiala ka ngai dan chu ka hril vek boka chuta chuan tek sa chuan athil tuar zong zong min hril ta vek ani tek sa chuan tun ma in tu ma alangai zong ve ngai lawa ma se jack quilini a mu atang chi in a hmangai tatlat maya atan chuan jack quilin chu ngai zong anga env phak lo nupuya tan lek phei chuan be sei phak mi lo chi ani si ti chuan tek sa chu ain thup tatlata john mccom an jack quilini ariam ti ashriat lek phei kha chuan thik thu awangin a alo chau ve boksin chuti taka khle om na sa chu tua reng chung si in ipa hi atop thlenga pui alatum ta fowa chu chu ka hriatin karil ru anhe berani ka thu hril che hi zep tlat turin ka du cha teksa i huat ai chuan ti in ka hril tamai che ani ti khi hrengang che ati a rona i chuan kalova a te lul em tuna chuan engkim ka hre thiam ve ta teksa po ka ngai na ve tak zet to ang jack quilinin engtin tak ngai ve ang mo ati a kensi achuan i uin angai dan tur chu tu ma in kan hrelo ke ne na in huat hi idu si lo chuan ka tu hril chekha jack quilini i hril tur ani lo ati a rona i chuan hogu mentiloma minti zak boxi kalova mol te lul em min fo pro
itala ni turin ke intia me ati a kin si achuan ivaluem ti pa in afopa khaile kalto ro min ngai to buai to lawang che ati a an pani in an local nalama bok an kir dun le ta a reilote an thom po chu are fel ta veka white hall den chu ngoi ringin adinga atan chuan khovel top lo thleng tlukhi ani hiala ma se lom na tak chu anei tlat box si a jack quili ni po chuan white hall den ban chu athla a rona itapani chau chu langai tu ani om takin engtika ma anminga idam katul na sat zia hi an hre chuak om silova tax ithian chunga rin na inga na sat zia te atana rin om taka itran tlat dan tele iril ru that na awang te hian kazak tak meu ani ati ratangin kin sia kha iringam tata keila khan kaloring hlel ngal mai boxi tranpui katum tlat to dona an in nei rem ti turin kapa po min katumang atita a wait hold den chuan keipo kin sia kha ven him katum tlat anga ma se hlo om tlan chiat san tu ero chuan ka fui ngam don lo ati a jack quili ni chuan ani nangma ven him I intum angem ati a white hall den chuan him taka om tum ringot tur chuan ka intiam ngam lo achang chuan poisak nei mi alwa kan che thina wangin ke ang hi chuan kan dam pha thin eng po ni se om jenei lo taka che chu ka tum lo ati a jack quili ni chu thla eng lan theina thing thutleng omna hmuna chuan avakala white hall den apo chuan muang changin azui pheve a anhena chuan atlai to viawasin a hanti a nula chuan ni e in ngai to afim turin ma ani chawin heta hian la om ka du ani ati a white hall den chuan chuti ani zongin ka kalsan mayang che mangtha le ati a nula chu adin nga in chemi lo hian thleng hnuaya chuan adinga white hall den apo chuan akal santa a ma se thuilote athleng man chau ti in nula chuan betlat hian a hria a min kuem ni ati a jack quili ni chuan ama hria tok leka zoin mangtha le penkaro te thian a han ti sapa white hall den chu akal liam tangala white hall den ate chuan khothim hnu in Holzbrook khua chu an wathlenga khomor fema antulai li ran ti dinga white hall den chuan an va in a ko khoma kanin then daranga khochunga hian kan lut donia kinsi mani in kalla kit marshal ale bilwood ate pani hi kal dun se hal nangpo mani in kalla tuma mu lo turin film khur hle angche mun thim lai zel in chu donia kan ti tur ber chu randall blue ale hote khuchunga hian an omem ti hriat kan tum don ani heta hian kan kirle vekanga tulai li ra hian kan riak don nia atita a kit marshal chuan saluna te kan lut thiangem ati a wait hall den chuan saluna chuan lut la ma se no khat bak in lo tur te tur le ti lo tur fi takin ka soi thei bik mai lo chu wangin ma ni rem hriat na theu man tur ani ati a hal ale kin sia chu ankal ta thuaya bil ut a chu ala toy muang de ubeka kit a chuan local ta che a han ti a build a chuan hre deu tak chungin boss minute khat chau ka bial nu ka mu theyangem ti in wait hall den a chu adil ta a wait hall den a chuan a thei phot chuan chu aya rei po ompui tumla a thra ang tual chung ti ko chang hriat vek itum don nia kit nang bial nu inei ve em ati a kit marshal chuan nei chu ka neya ma se build a hian min lan ta ani banzet hian a han ti a wait hall den a chuan adang zong le meiro kan ti tur poimo zia hi hrenengin film khur takin vache ang cheu kal to ra ule ati a anni pani chu an kal ta ngala white hall den a po chuan Holzbrook khua awatlo tuma a in cheina ang nilo danglam deuh takina in cheya a khabe mul le moi mul ame to bok awangin
tax brand dona kha ani ti khua ami te chuan an lo hria the mai a ring lo ani ti chuan muang changin kho chunga alut ve ta a Western Cowboy ngai nom tak mai Write the Man Down in Mizo chapter 17 avakal na chuan chanchin thar hria turte chiam a hrelo boka reivak lo hnuwa wait hold na chu tulai lir anda na mun panin akir le ta a meizuk pa in a hote chu alo ngak ta a kinsi a alo thleng masabera wait hold na hne na chuan cowboy rui tak rin hlel om deuh tak ka hmu a ma se tu outfit nge anni ka ra thei talo ani chanchin hria chu a thei engma ka va nei lo ati a white hold na po chuan avakal na chanchin chu kinsi a chu a hril ve nuala reivak lo hnuwa kit marsala alo thleng le a white hold na chuan enge iwa an ti in alo zota kit a chuan cowboy hlo la hlim ni om tak tak le nula mel hriat ngai lo ka va hmu teuh mai gamblers te le rustlers te po tamfe chu ka hmu ati a thil thar engma dang po chu avare chuak bik lova white hold na chuan bill uta emu em ati a kit a chu zadeu mai hian a han nui phota ta chuan a bial nu suji awa hmu hnu kha chuan bill a chu ka hmu le to lo suji i chuan cowboy ria fe mai hi alo kop meka bill apo anur viawin ka hria suji i hian min bum chiang te asin o keima chau hi emo ngai zong ane kalo ti thina ka chori kher mai belt apo hi abum le thei tho maya afing te chiam big lo ti na ani ati a wait hold na chuan kit tun hi nulangai tuana hun ani lo thu tak fe hian a han ti a kit marshal chuan boss chu ka hriat wangin belt apo ka hril ve a ma se me bum mang nula do thei suji ikha a chil tlut mai ni in ka hria eng po ni se suji inen hian anin hual to a belt a khi suji i chuan aladu berati na zong ani phot ang chu ati a chuti lai tak chuan hei ama apo alo thleng ve to alom kinsi a chuan ati ta a belt a chuan khonge in omzo veka a han ti a wait hold na chuan heta hi kan ome hal a imu em alo ti a belt a chuan mulo ati a ha om fe hian a thoham hama a han thute te a ta chuan boss kawacha fu lo kheramai suji ichu cowboy mel thafe mainen hian anlo om duna suji inhena chuan a fala mu che ka du ania ka han ti a ani chuan poi ka tingot mai lo ngak ri ro min mu na tur chan ero chu engma a om lo min ti khuma a thian pa chuan kalung ati oizan lo boka moi nai takin tunge ani ka zota ma suna khote zinga pakhat mari posa khuwa ami Joe Steele ani ti min shrila tim Winslow khuwa atanga dar som rela lo thleng tur apu ma suna chu anga kani ti min hril boka kangai e mawangin ke chuan ipu chu dar som rela alo thleng don lova rel danga po alo thleng don bok hek lo tin Mr. Steele ipu chuan mi bong ruksa alele to don lo reng asin katita a Steele chu athin arim ta hle a in ro sana sata viau veya ke chuan onem takin puak ruk apai le pai lo ka zota a ani chuan puak ruk chu ka pai lova pai po ni ila nang ang pate thik tu chiat wanga thinrim sathe ringot hi nula omlai si chuan ka beidu chuang lawang che ti in min chang nia ti chuan abiang ki lai taka voi ni chi ka kut tum tha kan chuan tira ni ko hrilovin suji ke bula chuan kan hut chiata ani ati a build a tu soi chu ngai tu in wait hold na chu angoi tawang wanga build a bok chuan boss khuwa a kawakal le ange thil enga motal chu cover chuak thei to in karingani ati a wait hold na chuan iti thatok to thova ma se
still chuan phubalak tumin naktuk zinga hian azon che iringem atia build achuan a huaisan viau chuan minzong nge yang ma se adoi ze viawin karing nulakianga om ani wang chawin atong huai ve mei mei ni in ka hria atia thoman hriat awangin Whitehall den ate ho chu an ngoi ta thapa relo te a hal a alo langa Whitehall den an hena chuan bandreka Randall Blue anti zokha Holbrook Ken anen khochunga an om atita a tu ma in hal a thu soi chu an chang ngal mai lova ma se kin si a chuan hal iti thle mai ke ni ho chuan eng ma khria chua kan wa nei lewasin ati a hal a chuan tex kotlera ka kalain John McComb anen kanin to ka makpo ativiawa khochunga kan om ti ka hrila John McComb a chuan bank director alo tlo nge a asoidanin Drake ale ken ate pani chu khochunga an oma Drake a chuan ho pali aneya sumpo anga hle ani ome Winslow khu a ma sunanen in mu antuma ma se ma suna chu alo kal ta silova Drake a chuan makpo ati hle ani ome ati a Whitehall den a chuan khu a hian Drake a Randall Blue ani bok chuan ma suna le harobin ate pani chu mu a in be se ani ang ati a hal a chuan John McComb a soidanin Randall Blue a chuan khochunga hian thian anga hle ani ome ati le a Whitehall den a chuan engpo ni se van nei na tak kan nei ani Randall Blue ale ken ate chu khuwa hian an om ve ani ti kan hria a anni ero chuan kan om ti min hrelo kanin mu ma chuan hriat po an hredon bok heklo naktuk zinga tulai ler pathum gi khochunga in khal lut anga slow na in pan nga langa kan thil mamo kan zia ho zong hi tulai ler a chuan in hlang sok don nia kin si nang chu dor kot vela idinganga thil omdan ngun takin ilo thlir don nia kholaya chuan local ma ila min hrilo der tla tangche mi te po in mi khuale mokani min tinge yang ati a kit marshal chuan boss enge ti itum don a han ti a Whitehall den a chuan thil chin chang thre turin ke en thli thlai mai don ani ti in a changa kin si a chuan Randall Blue ale a ho te le ken ate chu iwatok pal hlo ani si chuan tu te emo hi chu ikianga lo om ve ila a thadon lom ni ati a Whitehall den a chuan in beidon chu ni ila a thange yang ma se ka fim khurem em dona Randall Blue ale ken le tu mai min hriat chua karing lo ati a khuwa atlai tabuka mutzai an realta a atuk zing khowar nu in Whitehall den ate chu an thu khoma kit marshal chuan tulai lira kan thil lei kan hlan lu fel nu chuan enge kan ti tak zelang a khan ti a Whitehall den a chuan min lo hak don nia tin kalkonga kan ei tur thengil mi lawang cheu kan in met fai lok te ang ati a avakal fal deuh hleka kin si a chuan azui ve ta zela Whitehall den a hmuihmul ziat lai chu ngun deuh mai hian alo ena Whitehall den a chuan kin si enge ingai tua ati a kin si a chuan voina hian Holbrook Ken anen inin to ngei ka ring si a nang po in iring om ngei bok si a chuti chung po in ikut a khur mi alo hi mak kati ani tex izam ngai mi alo ani in ka ring ta ati a Whitehall den a chuan din mun thazoka kan dingalom ati san maya kin si a chuan tex Holbrook Ken a chuan keipo min shom chuang silwa nangman tok lovin keimang ken chu kawa beizok mayang chu ti in adil ta a Whitehall den a chuan chu zong rem ka ti theilo ati a kin si a chuan rem iti karing lo reng ani engpo ni se voina hian nilengin ibula ka omdon ti hi chu hril che ka du ani atita a Whitehall den a chuan ka thupek izom du don lo ti na animo ati a kin si a chuan ni e idule min ban meiro ati a
wait hold na chuan min zui lui ram don em ni a han ti le khera kin si a chuan ni zana khan ngun takin ka in ngai tu a ikianga kalve zel hi katum ta ani katum chan chia po ka soi fia thiam lo itan a hlau thon omte chiam lo ti po ka ria ma se takin ti thu hla a ikianga omve ngei tur ni in ka in ngai tlatani kita po in nangin izui lo chuang ke talin ka zui do na ti bok ati a wait hold na chuan chuti ani chuan nangin min zui lovin kita chuan min zui se ani me lom ati le a kin si a chuan nilove kita a in ka phoi rang zo ka zui om tak che kani zok ati tatlat si a wait hold na chuan ani ken ale blue a ho te chu vatokin kan pani hian vathi ta hlo ila engtin nge ni ang kan pani a kan thi si chuan cedar range chu tungwe enkolta ang le ati a ken si a chuan voina hian ken ale blue a ho te zong kan va mudon ani chuan keini pani hi chu thi po kan thi mei thei ma se randall blue apo kan thi pui ve nge yang ti chu ka soingam ani randall blue aber athi to si chuan penkarua ranch chu 2 point an enkol the to mai don sin atita zela wait hold na chuan kin si ithil chut dan adikhle in ka ria ma se itan chuan fel lo na tak a om tlat ani ke chuan thil dang zong rona ile jack quilin itepo karil ru atangin kada abo to a ma se itan chuan kit a minzui tir zok na tur chan thatak a omani atita a kin si a chuan chutiang chan chatok min shil tur engma inei lawang ati a wait hold na chuan partner manzan thlen lai khan ram hnuai thingbuk hnuai khan ka om ve a ati man chowa kin si a chuan chutiang lam chu soilovin tuna kan thil ti tur hi ingai to zokang alo ti ta thuaya wait hold na po chuan ani take in nial to lawang puak ruk pakhat ken bella ke po in ka ken bel dona ikong shen kara khan izeplut mai don nia ikut zung trang ti zoi turin ipuak ruk te po chu han hum vel chin la atra ang atita a wait hold na chuan apuak ruk pai te chu a thol thato kem ti a han en chiang te a ta chuan a ho te chu tolai lir khala khochunga lut turin a hrilta a ani po chuan ke in azui ve ta a asira kinsi achu akal ve ta zel buka range well saloon kot zone an vathlen lain saloon atang chuan mi tam fe hi an lo chuaka ama saber chu mai sen tak mai satha fe hi ani a oma chuan sarif badge arsilem hi a intara white hall den chu kong sira ading ta a saloon atang bok chuan patetak te hi alo chuak ta a chu pa chu Holbrook kena ninge in white hall den chuan aring ngal meya tin aron chua pui pa po chu tun ma in white hall den chuan a mu to nge a white hall den a mu vele chu pa chu ading ngal chot meya an malama midang om te po chu ngai that lo na tak an nei ve ta ngal mai boka in ti huai sen fe hian sheriff chuan hey nangkha tunge ini ti in wait hold den chu a han auta a sheriff chu ngai sak mi alovin wait hold den chuan idam thinem ken pati takte hne na chuan ati ta thunga chu pa chuan ke a in ifing zo kani ang ka sheve tlat lo che ati a wait hold den chuan ka chiang viau che asin ma sunale harobin ate po kha ka ria a ma se andam re talo deu mani om zene deu mai hian han ti a ke na chuan engtin a han ti a wait hold den chuan ka thu soi chu i hre thiamin karing zan in khothim ma nge hian dre ka po khai hlumin a om don ma se nang hi chuan i mu ve don lawani atita a ken a chuan thu iwangam vemale tunge mo ini chi ale ati a abulami chuan penkaru a foreman brandon ani kha alo ti thuaya
chu vele ken atatrian te chu ading lam le velama anin tender ngala white hall dena le ken acho chu an in ma chonta a white hall dena chuan ma suna nen chuan in tok don lova keima anen zo khian kan in tok don ani omze nei deuh mai hian a han ti a thudang eng ma po soito lovin ken chuan apuak ruk achu tathut maya abo matangin apoi chuak tran chia ti in white hall dena puak ruk chu ari thruaya ken achu thisa ang main atluta a apuak ruk khum lai chu leilam hoi zongin a han met puak ve shrama leya atluk fel meu chuan achat thlatangal mai ani white hall dena chu bang hiangin adinga abula kinsi apo chuan a han din pui ve thuaya ken a thian te pali chu muang changin an in sa senga ken arwang chu an mel zing le boka tin midang po in thom chu hria in chulai mun chu an ron pan mek boka white hall dena chuan puak ruk chu ala hum renga local thar te po chu ngun deuh mai hian alo en zela tin sheriff chu a en ngun le zual bika build a kit ale hal ate po chuan white hall dena omna lam chu an ron pan ve taboka hal achu white hall dena bula avadinga zoite hian ihma ami so Winslow khu sheriff samhail sa ani a han ti a chuti lai chuan mai sentran chungin sheriff chuan hey cowboy khoila ya emo chuan ka hmuto ngat mei che white hall dena hena chuan atita a white hall dena chuan itidik chi ang hey min hmuto nge yalom a han ti a chuti lai chuan kit ale build ate pani po chu sheriff ma chonin white hall dena sirle lama chuan an loading ve to a white hall dena chuan hiles ken a trian inimo ti in sheriff chu azota a sheriff chuan nishan palove helai rama sheriff fi kani ma se ken akhan henglai ve da hian trian anga mai ti ka soidu ani a han ti a white hall dena chuan ken kha Rustler honen anin koptat ti a thian te chuan an thria em atile ta zela sheriff chuan Holbrook ken khan mo Rustler ho kop I a hle ani ilo po in iruital ani photang ama ber I tha to awangin wai takin isoi chengam ani hi a han ti a white hall dena chuan idin mun soi chiang thuaite I hmu angin ma ni inven nan pu rukha phoi kani a dan anga min shem the na tur eng ma inei lo tuna hian min chel buai itum ani chuan kena thiante zinga pakhat angin gangai ve don che ani ati a sheriff chuan idu du chuan min ngai la poi ka ti tam lo kher mai ma se itlan bo wat lo zongin kaman che aning hal mai ati a wait hall dena chuan tan bo ti lam chu nang le kena thiante thian dang te thil chin thaber pol ni in karing ati a sheriff chuan enge ni itu soi omzia chu vin deuh mai hian atita a wait hall dena chuan Holbrook khu a hian pol ten om deuh mai an oma chu mi te zinga chuan itil ve nge in karing ati a sheriff chuan Brandon kena athito boka ipuak rukin min latin reng boka thu ingam pap hle mai nernang chung hian a han ti a wait hall dena chuan chu pol atang chuan hlok na ipu ve thin ani Holbrook ken hi bandreka thian thaberani a tin bandreka ming dik tak zok chu Randall Blue ani bok bandreka chu ma suna muturin he khu a hian lo kala tin ma suna hi Mariposa khuwa ami bong ruksa lo lei thin tu ani Hiles ipolte zinga pakhat chu tuna po hian a telve khalai sakora chuang kha ti pa in sakora chuang sheriff nung lama ding chu avakok ta a nichin loka Brandon ani lo ti tu kha white hall dena chuan apuak rukin avatin ta a
pen karo a bong chu sak an tum wanga urba ka hlum tumin he pa khi an zinga alo tel ve ani a han ti a serif chuan he pa hi tunge ani ka hrelo reng reng alo ti thua ya wait hold den chuan I hrelo tak tak po ani mai thei chu po ni se he pa hi ka hmu le ve chuan ka phlum ani ngal mai tin bandre ka zong chuak turin he khuwa hi kalip se vek don ti hi hrebok ro atita a serif chu athin rim to hle maya wait hold den he na chuan atu apo chu lo ni te reng ma la I chapo thar hle mai mo tuna I thu soya wang khan Arizona rama trangin ma sonan anot chuak molang che ti in avauta a wait hold den chuan hiles ma sona chuan min not chuak thei zon lo ti heta omzong zong ten he na hian kapuange bandre kale harobina bong ruksa ma sona chuan alole sak thina mi bong ruksa engma nial hau lova alole sak mai thin awangin ma sona chu henglai ram ti chatu miten omber atling ani harobina chuan Olsbrook bong aruk saka Olsbrook ho teneng kan zui veta a bong rutu Rustler ho chu kan vanang chinga atam zok chu kan ka phluma aladam te po chu anin puang tavek boka Red Gulch hmuna harabuna le ma sonate pani po chu kan va mu a ma sona chu phatsanin harabina chu ain puang taveka Olsbrook bong an leisa chu ma sona hne na anshal ani ti te min hril ani ma sona chuan mi bong ruksa alele to ngai don lova a aya phoi rangjok po a chou to don bok heklo harobin a po kha kan kai hlum to bok a thian pa bandreka randal blue a po kan khai hlum don bong ruk mang te khovel chu atop ta atita a wait hold den le a ho te chuan randal blue a mu tumin nilengin Holsbrook khwa chu an dapa khothim nu in build a bial nu suji chu build abula alo tlana build steel kha anzinga pakhat ani ve a kanu le kapa awawa dre kale midang te pathum kan ina atom puya khothim nu khan ei tur le thil dang an kenga an chuak ta a an chuak nu lokin kapa chu pona awa chuaka kan sakor zin pani le sakor panga an labo ti awa muta ani a hanti a build a chuan steelan arutel ngal lo che chu apoi le mai cho takro khoilam panin nge ankal ati a pine mount panna chimlam konga ankal ti in suji chuan a changa wait hold den chuan kinsi atene hian tulai lirin an nu chui zel ula ke chu ranch lampanin kakalanga le khaldan ka ngai tu adon ani a hanti a build a chuan in vale khal mai si chuan Mr. Steel khai hlum tu te zinga katel ve man don lo ti na ani chu apoi don mange a hanti a wait hold den chuan chutiang lam chu soilawang miss min pui awangin kan lom tak zetani tul ma a ithil ti kha thengilin build apo hian angai dam to nge yang che a hanti a build a chuan ka ngai dam melani a hanti sapa wait hold den chuan man mo ro kakalani mei ati a kothera chuan a phei ta ngala Holbrook ken apo chu atluk na hmuna khan alo lamu tarenga apuak ruk chu wait hold den chuan alak saka asakor thlun na hmun apan ta zela asakor zina pha a achuang hal thuaya tolai lir anda na hmun awathlen lai chuan kinsi ale ho te po chu tolai lirin an local man to ti awasheta a ti chuan man mo takin Holsbrook khwa chu achu asan ve ta ngala reilo te kinsi ate ho tolai lir chuang po chu awatlan pela atuk jing khowa rual velin ranch in chu awathlenga hiksa alo tho to a anhena chuan kan naute kai tho watro ati a hiksa chuan a kai tho taveka jeria chuan kinsi ale midangte andamem ti in alo zot masabera wait hold den chuan khothim nu lokin Holsbrook khwa an chu san ve a andam veke Randall Blue ale hote ni zan khothim nu khan
Holzbrook khua atangin an tlan chuaka sakor zin po an nei mu mal lova an sakor te po tlan chak vak chi ani lo bok Mariposa khua ami steel a hre in omem ati a Holzbrook a hote zinga tel hlui pakhat chuan steel a chu ka hria asin ma suna hote zinga tel ani kha alo ti thua ya Whitehall dena chuan steel a chu Randall Blue ate zinga atel ve a tin steel a chuan built a bial nu Suzy i chu a chu sak ani ome built a chuan steel a chu a hnek thlume nge a Suzy i hnen atangin Randall Blue ale steel ate bi ruk na mun po chu kan threwe thei ta chau ani ati a Jerry chuan Blue ate chu an biru ani mo ati a Whitehall dena chuan ni e kena ka hlum nu chuan kho chunga Randall Blue ale a ho te chu kan zong tawaka Suzy i nu le pa te vawin steel a chuan Blue ale a ho te chu Suzy i te ina atom puita a khothim nu in Suzy i te sakor an la a Pine Mound panin an chuak ta ani tlan khal tumta ila enge anga irin Hicks ti in Indian le mingo kara piang Hicks achu azota a Hicks achuan ti thamfe sakor chung chuan anga yang ti ngotin achanga Whitehall dana chuan chuti ani zongin sakor buat sei thuai ula kan chuan na turin pen po kha buat sei ra u pen ti chu sakor ming ani e tur keng bok ula athra ang atita a reilote anin pe taveka Whitehall dana bok chuan Hicks nang ma hruai ro ati a Hicks chuan pumpel lama kalila kong chu abum bo deuh hlek anga ma se kan hlok zokang mel som thum vel zet kaltur kan nein karing ati a Western Cowboy ngai nom tak mai Write the Man Down chapter 18 tin in ngai thlak tak tak ma in min lo subscribe sakzel turin a subscribe lo te khan in khongai na karon dile Whitehall dena chuan Blue ale a ho te chuan khoilam nge pana irin atile a Hicks chuan thingmun breaks an panin karing ati a breaks ti hi bi rukna atana an man thin ram ngo soina nan mangani chulai a chuan Harbin ate bi rukna mun Harbin's Hall anti chu a oma chu an pan nge yang Pine Mound pi alama om ani a engpo ni se an nu ma ka mu phot chuan an kal na chin chu ka hre thei thowang ati a Whitehall dena chuan ani kalro le ati a an sakor theu chu an tlan tir ta ngala sakora chuang chungin Whitehall dena chuan Jerry Hicks sahi tuntum chu a film khur hle in ka hria a han ti a Jerry a chuan film khur om tak po ani in ka hria build a hi a thian thaber ani a chu wangin steel a hi ka hlum achak hle ni in alang ati a Whitehall dena chuan chu thil om dan alo ni mo ati a engma dang soile to lovin an sakor chu an tlan tir ta zela Hicks chuan a sakor chu Cedar thing mun kara chuan Atlantir zela ahnunga Whitehall dena le midang te chuan an zui ve zel boka thing mun chu an tlan pela ram cheng chedeu mai kara an tlan le ta chiama chumi nu chuan Pine thing mun kara an tlan lut le a Pine Mound po chu an tlan pel to a Hicks chu ama safal bi ka reide unua pe chuan Whitehall dena le midang te chuan an mu phak talo nge a darkar khatjet sakora an chuan nu in an ma a kong lo om chu Whitehall dena chuan awa mu a Hicks apo chu awa mu hala Hicks chu asakora tangin alo chuk to a kalkong chungun deuh mai hian alo bi a Whitehall dena po chu sakora tangin achuk thuaya midang te po an lo thleng ve ngala Whitehall dena chuan Randall Blue te nu ma I mu em ti in Hicks chu azota a ani chuan he kong hi chu an zo lo ani hi ti in achanga Stroders chuan thlengman tur an lani lo a han ti ve a Hicks chuan Pine Mound atangin mel som lai kan kal to ani a han ti le a Whitehall dena chuan
thi hlawa tlan chia an ni a chu wangin rin lo ang tak po in thil an ti mai thei ani chu wangin Hicks Pine Mountain lam panin kir le ta la blue ate chu an local phot chuan muhma satu ni nge tu mang che I hnunga kan ron zui zelang che tin kong hi an pensan ani po in an pen na lai chu hriat itum don nia ati a Hicks chu kong puya chuan akir le ta a mel ni vel an kir le hnu in kong laya Hicks loading chu wait hold dena chuan awa mu a aril ruwa thil dang dei alo lut nga la pen karwa foreman ani wanga athil ti tum te chu a thei ngil veka man lai nuna khan aril ru chu akir le tadeya Randall Blue awang hian Rangers ho khan wait hold dena pa simbe lakha an ka phlum ta ani ti te wait hold dena chuan a han thre chuak le a thingbul ngenga apa thulai te ama wait hold dena chantura Rangers ho alo ka boy lai te kha wait hold dena chuan mitthla in chiang deuh mai hian a han muta a Randall Blue a khuat na chu azual ta sawa wait hold dena chuan Hicks chu avapan hnaya an kalna kong chuan an hmalok a luite takte hi akana chumi pi alama chuan kong chu thingmun hoi zong in akwal luta tin kong kwal lai vela te chuan thingbuk atam hle boka Hicks chuan thirle lung in khakri ni om tak ka hria ma se ka hre chiang theilo sakora tingin chuk ula kan hnung lama son kan sakor chu kan da bo don nia a khan ti a an sakor te chu ram hnuai thingbuk phena an wa thlung bo ta thuaya wait hold denan acha awangin hruizen an ron laboka Hicks chuan tuma lo beng cheng to su ati a konglaya chuan a han bok phek thlopa benga leisi in ngun thluk deuh mai hian a han ngai thlatawang wang maya in raring tak chungin cowboy ho chuan Hicks chu an clear thapa reivak lo angai thlak nu in Hicks chu linei ang mai in azuang thova tute emo an local an muang chang hle an hlato vak lo atita a cowboy ho te chuan white hole dena chu an ron hnai thuaya ani chuan nangni parukhi kongsira lobiru ula adang zong chu heta hian omro u a han ti a Jerry ale Stroders ale midang pali te chu kongsir hnimbukara an pilbo ta ngala ala bang zong chu white hole dena chuan a hruaya thuivak lo an kal hnu in a then kongsir le lama abi ruk tira ama le Hicks le midang pathum te nen kongsir le lam nimbuk phe na tangin an chang ve ta thunga white hole dena chuan aramol a lai chu a phor chuaka amit achin hnuai lam zong atuam bo veka alukhum chu amit zuk chin thei turin akwai thla a apuak ruk aphoi ta ngala Hicks sapo chu kongchak thingbul phena adinga kongdung chu ngun deuh mai hian a thlira reivak lo hnuah chuan white hole denate omna bula alo chuaka panga anni blue ale midang pakhathin ma an hruai a han ti a chumi hnu rei lote a tong thom le sakor pen ri white hole denate chuan an hreta a thom chu alo hnai zela kongkwal pia lama chuan anding ta ni om tak hian alanga mi pakhat hian thinrim o ti hriat deuh mai hian blue ma sona poisa tur iken kha a then kata ve tur ani a han ti a mi pakhat othum deuh tak hian ita tur ani le ni lo engtin nge ka hriat theiang ati a chupa o chu a hriat awangin white hole dana hmel chu adang lam ngal deya blue tia kautu bok chuan ani ti ka hril che alom ka chan pol chu tuna hian ka du nga lani blue Holzbrook khua apo keima chan chu bok in ni kha ke chu omlo ila thingzara in uai farto ang chu a han ti a blue a chuan mai maya hlawin i khur hlum lo chawani kha steel a han ti a steel a chuan ka hlawang chu Brandon ale a ho te kha khu a an om vek ti ka hresi a
lo na chi rual ani hleinem hlauta po chu ni ila ka chan chu chu in ni tho lom ati a blue a chuan min la chan chuak chiang chi alo tuna po kan la him tak hleinem ati a chuti lai chuan kong koi atangin an pani chuan wait hol den ate mu thei turin an lo lang tran to a veilama mi zok chu cowboy area deu in chainal fran mei lano pan mel fe khi ani a dinglama mi ero chu palian tok tak khabe mul seife simbela phatsan tu randal blue kha ani blue ate pani chuan lui chu an zup thlenga an sakor te po chuan tui chu an ina steel chu a han hoi kira an thian te po chu an lo lang ve to a steel a bok chuan blue ka chan pual chu min pero le atile ta a randal blue a chuan alukhum a han phoka mit meng thip zetin steel chu amela thlok bo deila ani mai a han ti a randal blue a trong ka chuak a hria da tangte a mel a mu atang te po in white hall dena chu a in sum zo talawa ban phar ro vindeu mai hian a han ti a kong sir tu ka white hall dena ho te biru po chu an ron in lan ta ngala silai an lek chuak vek boka chuti lai chuan randal blue a khote pathum po in lui chu an lo thleng ve trep to a an sakor tui hal to chu po din tumin sakor lakam chu an pot mar so hloma randal blue a chuan engti zia nge ni tamai mengphok fe chung hian a han ti a hik sa chuan engdang ni love iban kha ila phar lawa pharavat ro ti pa in a rifle ken lai chuan blue chu a han tina steel a chuan brandon a polte an ni hi ati a mang ang beidong ti hriat tak chungin apuak ruk chu achu tathut maya hik sa chuan a rifle mor chu tlemin a han lek chho hreta a met puak ta hala steel chu abungoya alukhum chuan a mai azup khu a sakor honga chuan a bet ta thlopa a sakor chu azuang zoka steel chu tuiper chuain luya chuan atlalut ta a kut khur dut chungin randal blue a chuan aban a phar chho ta hala blue a khote zinga pakhat chuan tu man min ka phlum lawang ti pa in asakor chu a han phi waka chuti lai chuan silai voi khat chia ari phawa chu pa chu sakor tangin alet thata topa abulami chuan apuak ruk phoi a han tum le a chuti lai chuan jari an alo mu a rifle a han lek chuaka chu pa chu asakor tangin atlale ta a chaldara jaria rifle mulu na atang chuan alo thi chuak ngal sara pakhat le chuan blue oklum ro ti in randal blue chu an chia a han lo a sakor chu chakdeu main atlantir tangala sakora po chuang lovin hik sa chuan chu pa chu ke in a zui tawata thingmun kara chuan rei an vapil man lo ti in silai voi khat a han ri a thom hria tur engma a om talawa white hall dena chuan a ho te hna man mo ru a han ti tuara an zinga pakhat chuan a hruizen ken chula in randal blue a sakor chung chuang lai chu a han phi oka sakor tangin blue a chu tuya chuan a phi thlata a midang te po in hruizen chu an ron von pui thuaya dim lo deuh main randal blue a chu lui atangin an phi chuak ta a hruizen dangin an phi ok bel le a ban po phar chuak theilovin an siam ta a thohuam huam chungin randal blue a chuan brandon tu hinge brandona min chu ram ro poisa tam tak kaneya ka thuk rute uboka indu tok chu ka petheyang cheu min chu phot chuan helai ram hi ka chu san nga lang kalau kir le to bok hek lowang ati a olsbrook a hnuaya lo thok to thin cowboy pakhat chuan bengcheng to su ti pa in randal blue a ngonga shrival sa chu ava or tirta a na fe hian a han phi zuya randal blue chu at tluthel nge a Freemore le lam chu kongsir thingzara chuan avom kai ta ngala
until tum chu hria in Randall Blue a chuan min chu ram ro ti in ange non le ta a thinlung sakhat le khongai na nei tlem deuh tan lo chuan Randall Blue a mang ang thlabar mel chu mu ngam chi po hi ani to lo hiala heti vela hian khik sa chu alo kir le a puak ruk paina kong hren le tang karua a siam sakor khenna aron kenga chungte chu a rifle nen kong sira ada luka Randall Blue a honga an hlin na hrui zen chu aron vuan ve ngal chot maya Randall Blue a chuan otham deuh truak hian Brandon sumtam takin ka vurang che ka siam hosa ang che a han ti le shrama athu soi po chu ngai thadu lovin Whitehall dena chuan boys in pe ro ati a Blue a chu avapan nai sawa anena chuan min hreto na nge Blue avati a Randall Blue a chuan tunge ini ka va hrelo cheve alo ti a Whitehall dena chuan a mai tuamna romol chu a phi thlata a Randall Blue a mai bul loka chuan simbe lakha hrengreng ro zoite hian a hanti a chuta zet chuan Randall Blue apo in Whitehall dena chu tunge ani a hreta ani ang ram huai mel muta ang main ameng phok waka Whitehall dena ming lamrek tumni om takin wait atiman chowa Whitehall dena ho te chuan Randall Blue achu boruaka an phi kang talop maya Blue a chuan athil hriat chu soi chuana hun anei talo ani Whitehall dena chu thingluanga chuan a thu a until ti rap thlak tak mai awang chuan aril ru anuam lo em maya cowboy dangte ero chuan rustler ho ruang chu an lakhoma Randall Blue apo chu ama sakora an phuar beta Jerry a chuan poisa ip lathar fe hi Whitehall dena chu aron pe a ip chunga chuan poisa not tamtok a om nge a Whitehall dena hena chuan Randall Blue a ipte atanga kala kani hi Stroder sa ho te po in Steelale Rustler ho ipte an dapa poisa tam fe chu an muve ani ome a hanti a Whitehall dena chuan in vain in semturin Stroder sa chu hrilang che ati a Jerry a chuan boss henglai vela hian bong rukhi sum don na hlok tak ani don hi mole a hanti a Whitehall dena chuan thutama chang lovin tun ma ka chuan ni thine ti chawin a changa Pine Mound khokot chua mana kin si aten mi pakhat an khai hlumna kotun ut thinga bok khan Randall Blue aruang chu an khai kang le a akor oma chuan lekha an bela chuta chuan Rustler ti hi an ziaka khochunga chuan an lut ta a Whitehall dena ho te chuan zute an ina an hlimhlom hle a Whitehall dena ero chuan nuam ati thei reng lo thunga a ho te chu khu atangin a hruai chuaka Pine Mound kot chua Randall Blue a ruang in khai chu a ho te chuan diriam takin an han kap zui le ram loma cowboy ho chuan bong ruk mang le sakor ruk mang te chu huwa takte in an huwa a chu wangin chu tiang mi te chu an diriam em ani Rustler thattu ni chu thil tha ti tu bera an in nga yani chu wangin Whitehall dena hote hlimviau po chu thilmak ani hau lo mai an hunlaya thil omdan nen chuan a in me hle zok ani ma se Whitehall dena ero chuan nuam ti na anei lova chu wangin Randall Blue a ruang omna po chu arang thei ang berakal san adua ti chuan Pencaro at ranch in lampanin manmo takin a haute chu akal puita a Whitehall dena chuan athil ti tur mabak chu azo to ti a in hria a chu wangin tlem chuan a hlim ve dewa ma se athil vati tura thiam alo in chanti na thin chu a hlo cham ta si a chu wangin hreom atitlat bok ani Rustler ho not bo tur chuan mi nun na lak angai ti a hria a mi nun na la tur chuan ama ngei po hian a thi pha a in ringa chu wangin
mi ta na thil thra ti turin tu te nun na emo avala anga ama po chu vaboral ngal tura alo in da a chu wangin in thiam na kong khat chu anei ve thin ani ma se tu na hian hliam eng ma tuar silvin rap thak taka mi nun na vala boxi in penkarwa ranch lamchu apan ani si a chu chuan engamoti takin ati hrom em ani thil omdan a han chu thui zela penkaro ale achungte Jacqueline itepo chu ama chunga hian anlom em don ti Whitehall dena chuan a hria a ama an chuan dan tur le an chapo pui dan tur te po a hretlang veka chuti chung chuan ama Whitehall dena ber hi ani na anga omlo do ta nung ani ilo top ni anga in chal ve mei bok ani si a rukru ranger sovin man tuma an me kha alani miau mei si a chu ber chuan Whitehall dena ril ru ati ha a mi thaber anga Jacqueline te chung kwa in an lo lom dan turte angai to in a in thiam lo ema za thlak ati em bok ani engtika ma ahim tak ngai don lova ani na hi thuruk in a om hlen thei tak ngai lawang ti chu a hre chiang hle si a athi don trep khan randal blue apo in Whitehall dena ani ti kha a hre thei maya captain mahafi apo khan Whitehall dena hi a mu huna chuan a hai big mi lawang ti chu a chiang viau ani zan rei fe nuwa ranch chu an vathlenga Whitehall dena chuan amari anapindan apan tanghala kong a in kal khuma blue a poisa ip chu ala chuaka chuat laya ada a khum apanta a atuk chonu lam thlengin amuhila elut light futan kongkhar arun chum richiama chu chuan ati har tasrama kongkhar chu awahonga elut chuan kai tho chetumin anbe na sato hle che asin Jacqueline in angai tu hle che a min tirta ani tukver atangin anbi che a thi angderin imu boxi a Jacqueline ngai athathei ngang lo ani thita po nila tun ai hian email a chethei to chuangin karing lo ati a Whitehall dena chuan thudang po soilavin elut nungdamin kalau kirle tatlat mai ani hi phor lo zet hian a hanti a elut chuan tex poiti zok te po i ang theilek lek alom mole in thilvati chu ro pui ka ti kher mai heng lai ram khi a thoveng sot to nge yang lom tu fril tur che an tam hle in karinga plan chial san po tumma la i thei chuang lawang a hanti a Whitehall dena chuan tuna tak khi chuan tu ma mu ka duri lo ka omda na dik lawani a hanti a elu ta chuan amak vak lave zutlem khan in la i harle mayang cho ei turin i local donia ati a achua santa a khothim nu in Whitehall dena chu eluta rancha avalenga ani chuan cho alo ei puya cho ei khamin pona an thuduna Whitehall dena chuan thildang engma po soi chuang lovin elut poisa heizo zai hi engtin nge kati ta kang ti in azot ta chot maya elut ta chuan eng poisa mo alo ti a Whitehall dena chuan sakor in khatin not le rang ka chak ka nei lom harobin khan poisa engamuzat ma sona pek akola ama ne isa tepo atelin karing Rustler ho khan mi bong an shalna poisa an nga maya tin randal blue apo khan tam tok tak alo kol boxi a chung zong chu ka kol khom vek ani cowboy ho khan a then chu an in sema chu po chu tam tok tak bok ani karing ati a elu ta chuan e heu avatam om tak ve bong vultu te hena poisa sem turin kinsi ane mintirla ani melom a hanti a Whitehall dena chuan ani don te take katir nge yang cheu taka Oldsbrook ranch kalei thu kha ka hril to che em
abong an ruk sak nu lok khan ka lei sak asin tuna chuan ma ni pualin ranch ka nei ve ta ani maya ka van nei nge ka van duai ti po ka rathiam to meu lo ani ati a lu ta chuan ivan ne izia chun na satak ani Olsbrook aram hi athate asin aram le pen karo aram chu a inri le ngala tuna chuan idu zat bong ivul thei to don ti na ani chu ati a wait hold den chuan Olsbrook ranch leinan khan kasum zong ka mangral vekani atita a lu ta chuan rustlers ho poisa equal chu isem zo thei chuang lawang harobinan Olsbrook bong aruk sangriat zet kha pakhat dollar nga zelin lo hlalta po ni se singli lai atling don ti na ani a bong man chu harobin an hena ma sona khan apeto si a chu nang ma chantur ani to maya Olsbrook bong inei baka poisa chuti za chu inei don bok ti na ania ivan nei dan chu mak takani atita a wait hold den a chuan bong hlau tu te hena an bong hlau zat man ka pek nuwa poisa la bang chu ka chantur ni in ingai ani mo ati a lu ta chuan ni om te e bong hlau tu ten an hlau an mu gir le chuan atok ani me lom abang zong chu ichan vek turani randal blue khan aran chi pen karo a hena dollar sing ni in a hral ti kha thereng la chu wangin a poisa in kol zong chu mi ta aruk po anilo topang tum enge motak nein sum a khol ni in alanga zu po a helo hle a poisa khel a hrat vak boxi lova ati a white hole den a chuan poisa chu engzat nge ani po kala chiar lova ma se ka chiar ri lawang pen karo aran chi en kol turing cowboy engzat nge kolila thra ang atita a lu ta chuan tax pen karo anen partner indi kha I thengil ta emni tunami te ba ka palivel roi bella kinsi a hi foreman atan da la anime lom ati a white hole den a chuan inga idan chu a thaberang kinsi a hi alo kir le to em alo la kir lo topang foreman ani tu ka hril huna a mel mu ka chak to ngei mai ati a atuk zinga chuan lu ta chu pen karo a ranch lampanin akala white hole dena ero chu ram hnuaya ama chawin awak kwal vela akal na lai ram moi zia ta chu mu nom ati thar hle a tun hnuwa a khuchak dan turte angai tu a chhun lai vela kinsi ale hal ate pani an lo langa thil om dan soin hlim takin an ti hawa thutam tak an soi hnu in white hole dena chuan kinsi heng lai ram che vela bong nei tu te hena an bong hlau zong aman poisa pakir le turin katir don che ti kha hrerengang che a han ti a kinsi a chuan kia kalangai lawang pen karo an heng lai che vel rama bong vul tu te zong an bong hlau zat fi an le kha kenga local khom vek turin acha dei to an bum che a hlau ani ang ati a wait hold den chuan an hlau nge ti fi na a thu lang ti po kalo ngai tu tel ni nem eng tin nge an bong hlau za chu heti za thi ani ti a an fi thei chuangang ati a kinsi a chuan fi chi a chu a har savia wang ma se ani om zat vel chu lu tan a hriat thei a in ring ani eng po ni se tax ilo ho to don lom ni ati a white hole den a chuan tuna chuan ni ri love dule naktuk lama kalo ho ang ati a hal a chuan rona ipo in ilo ho vat lo chuan karon lam nge yang che ati che asin jack quili ni chuan engma asoi lawa thu engma po min cha bok hek lo ma se a omdan adang lam riau mai anui khat dan reng atang hian jack quili ni hian ka soi le lo mayang engpo ni se tax lo ho ve thuai to la athra ang ati a hal a tu soi awangot po chuan wait hold den a mai chu a sen op maya nangni phani khi tho mai in soi tam to e mai a han ti thlaroka kinsi a chuan ngoi te boss
tuna chuan kan din mun itifel vek to a pen karo ate chung kwa po hlim takin isiam to a heti nu hian omze nei lo taka min kalsal mai itum em lawang chumo ati a athil lo tum ril ruk tak mai kinsi achuan aron soi chu awangin wait holding achuan eng ma dang soi lovin kinsi ate pani chu akal san tadeya anni pani po chu an ho ve ta a wait holding achuan pen karu ate chung kwa chu kalsan de mai aril ruk bera ma se jekwili ni mel amu le si chuan athil tum chu ati thei angem ti ero chu ama nge po in ahringam lo ani achang chuan jekwili ni khan ama hi mangai ve tak taka pasal atan po du mai thei hial turin ahan be se ve thut thrina ma se ama ni nadik tak le adin mun ahan ngai to chianga nupui nei ngam tur ni in a in shebok si lova rel rumu malpo apu thei to lo hialani chu wangin thil om dan chiang taka ahriat theina turin khothim hnu in pen karo aterans lam chu apan tangot maya ma se athen don trepin aril ru athlak le thuta lu ta rans lam panin akir le tazoka lu ta chuan white hol dena chezia chu amu in angai atha thei lova enge ingai tu abuai ti in azot ta chot maya white hol dena chuan hril thei che ka cha ngot mai ti ngotin achanga lu ta chuan ingai tu ni om chu rin dan ka nei mai midang te ero chuan mi iwatha awanga hre om ti ta angle nun rong tak anga iwache ta wanga zakta anga po an ngai mei thei che ani iti turnia ka ngai hril che ila iduem a han ti a white hole dena chuan du lo kati tur chu ka hria ma se tun thlengin kalatingam lawani hi ati a lu ta chuan ma ni in ngai tu boy chop mai mai ani lo mo heng la ya mi te khian an ring em che asin ati a white hole dena chuan chu tak chu alom min ti boy tu alo ti a lu ta chuan ma se mi ten an rin viau hi chu rin ngam chi an ni fo asin ati a anin biak nu rewak lawa chuan white hole dena chu in ngai tu turin pona achuak le tadeya white hole dena chuan aril ruha na zong elu ta chu hril vek meite adu lek leka ma se atum lo dan ang taka ti turin lu ta chuan ati rang ti a rau tlat boxi a heng lai vela hian om tareng se pen karo atenen thian thatak angin an khosa thei zelin arin oma jekwili ni nen phei chuan thian tha satlia mei po nilavin in ngai na thuk zok po an la nei thei ma na ti te angai tu a tin lu ta tu soya tangin pen karo achuan leibat rul na le alom zia entirnan jekwili ni hi nei tir tum ni don te po in alang theya chuti ni se jekwili ni ril ru hi kong dangin a min thei don lo ti na emni ang apa ati lo ma wanga jekwili ni a han nei ngot mei chu white hole dena chuan thil ti chi lo bera arwat boxi a chu wangin jekwili ni po hril lawa tlan bo dei mei chu thaberin a hria a jekwili ni lei abat kha arul tata ani ti po jekwili ni chuan a hrethiam don hau lova nakin nuwa te chuan ama white hole denan a manga izia ta po alaron threchuak ve mai thei chuti huna chuan atuar pha don to silwa jekwili ni chuan poi lo ti ta deuh po ni se hun alokal zelanga tlangwal van nei tuber emo chuan nupuya anla ron nei mayanga jekwili ni mi nupui a han ni mai tur chu angai tu in a phal theingang box silwa tu po chuan lo nei ta se thik thei tur din huna ading reng em ni ti te a han in zot le re thina aril ru chu abuai tak zet ani atu ka chuan pen karo ateran a chuan white hole dena chu avakal tange nge a bong vultu pen karo an ako khom te po chu an lo kim vek to a an bong hlo za tur paisa asem chho nu po in
Whitehall dena chuan mun thuma tena mun ni ala chang ta fowa chu wangin penkarua nena poisa la bang zong chu min kol sakro ti in apetaringota khothim don trepin amari na pindana aluta tukver atangin jakwili ni tukver zon chu a han thlir khera ani chuan thilwar lekha ipni om takhi Whitehall dena mu ngei turin a han vai phelap lapa Whitehall dena po chuan aban a han zap thlave roka aril ru ero chu a ha zual sau thunga zana chuan penkaru a mi som tele hal ate kinsi atenen chu hlui an kel hova an hlim tlang hle a cho e kham vele ama pindan apan le ngala chuti lai chuan aril ru asiam hnetlat to a ram hlataka kalbo atum to ani ti chuan enge akenang tia in ngai tu pa in akhuma a han thu a khuma chuan thil vot nal deuh mai hi a khoi fu ta hlau maya a han en chianga lekha ip ani ti akhreta ngala jekwilinin atukver atanga aron vai nge kha ani in Whitehall dena chuan a hria a cho eya akal hlanin nula chuan akhuma aloda ani angti aring boka hlau om tam tak ato lai po in akut chete poala khur ngai mi asilo jekwilini lekha thon nia arin a han ken mai awang chuan Whitehall dena kut chu a khur ta hiala nula chuan eng thu tak zia kangmo thakhur deuh zoi chungin lekha ip chu a hunga a chunga inziak chu a chia thanta a heti hian alo inziaka dear text rona ilekin siate in mu na thina khan kalo ngak don chi a anni pani chuan kapa phalna mu in khalai mun kha chu tlo to lovin thutna pin dana anin kom thei to ani katana ithil ti ka ngai dan zong te hi lekha a soi ka tum lo ngai ruat na le suang tu na te inei ve ngai ani chuan manzan thleng hnuaya kan thil mu atang khan tuna hian eng thilin nge lo muak chati chu ngai dan inei ve the mai in karing ithil vati ra thlak tak awanga nangma kan ngai dan tur chenia irin hi ring sual hle in karing ani atira chuan mi ithitlai melte khan suang tu a min rapin karil ru athi ha ema ma se chung chu tuna chuan abo zo vek to a diklo takin kanga yang cheti I hlau wanga min hudu lo ini karing tlata ma se kanhe na local chunila iril ruha na te po hnemin lo pui ve the nge chapo ka in ring tlat ani heng lai rama mi cheng dang te chu soilo keile ka chung te min pui tur hian ini ang ni ve tan lo chuan thil ti chi ani lo tuna ini ina ang chi hi kan mamo bera midang ang ni turin kadu bok hek lo che min mudu lo rei talua ani ka mangai che awang hian ka zak pe tangang lo ani e jekwilin ti hi alo inziak a Western Cowboy ngai nom tak mai write the man down in Mizo chapter 19 chapter nung berani to a ngai thatu te zong chunga lom thu ka soya tin min lo subscribe tu te zong chunga po lom thu ka soi mol ani e write the man down ti zo hian khemi kan thiar zo a hian saden a in dot dan anga ron thiar katum le don ani lo thiar tan le ang Whitehall dena chuan le kha chu thiar non a han tuma ma se mu po a mu fia thei to lova rel rumumal po apu thei to chi alo ani alo ngoi re lu tuk deu ani ber mai har sataka alo tur na zong te kha a thlon ani zo ta veka a han in ngai tu let le a jekwili ni chuan ama hi alo mangai ve tak ani si chuan outlaw ani iwangte Rangers te lai ani iwangte chuan jekwili ni tlan san na tur chan engma om thei takin a hretalawa thil dang zong chu poimo lo le engma lo vek angai ta zok ani aril ru athlak le ma in rona ile kinsi ate in hmuna mun chu apan ve ta a mun awathlen don trep lai te chuan jekwili ni wa mu tak po ala in ringam talo fowa ma se awathlen meu chuan thleng hnuaya jekwili ni ding chu awa muta a tlan chungin awapana Jackie ti pa in awapoma
i local du tak tak ani mo i le kha kha ka lo hmuwa eng at na thil nge ka chunga lo thleng ta ni ati a nula chu a han pom het sawa asam chu achul saka a mel te chu thleng hnuaya chuan a han ena nulamit meng mangai na hli ra khat chu a muin white hall den chuan tlan bo chi rual ani lo ti a hre chiang ta em ani Jack Quilly ni chuan enga tinge min hmu du lok lo ati a white hall dena ngonga chuan a han ku a white hall dena chuan chutiang soi a hun to lo atlai lutuk ta min mangai tak zet ani si chuan a han ti a nula chuan ka mangai iluat awang che hian she om na satak katuar to ani ati a white hall dena chuan Jack Quilin iril ru awahan thra em ka ati a asoi tur po chu a thei ngil zo ta veka nula chuan karil ru chu a thaviau po ani mei thei ma se nangma ka mangai chi awangin thil dang reng aleng to lo ati a white hall dena chuan ka fiam thu ani lo ke tan chuan thile dam tukin a hluwa apoimo ani ka hmu tirte atang che khan ka mangai ngal chi a itan hian thi po ka huama ma se ka van nei wange ka van duai wang po ka shelo min that tatlat silawa Jack Quilin in hre chiang tak zetem ni ati a nula chuan ka mangai che ani ti ka hre chiang ang bukin nang po in min mangai ve ani ti tuna chuan ka hre chiang ta kin si a thu soi kha kaloring hlel tlat thin ani a han ti a wait hold in a chuan thudik tak asoi ani kha atita a nula chuan ma se nangin min hril ngai mi asilawa engtin nge ka hriat thiang ati a white hall dena chuan ka hril ngam lo che ani ati ve tlat boxi a nula chuan tun ma a ilo khosak dan te chuan min ti buain iring reng em ni tun malam zong khan eng ang mi po lo ni ma la poi ka ti iring em ni ati a white hall dena chu a han ku anget sawa tuna chuan thil pakhat chau soila khovela mai chlim bera min siam to mayang atita a chuti huna po chuan athuru grillber ani inadik tak chu white hall dena chuan ala soi chuak ngam talo fowa ma se nula chu a hmangai tlat boxi awangin a in sum zo tangang lova ti chuan min nei du angem ti in azot tange nge a nula chuan darling nangin min du phot chuan ka in peye a han ti sapa fo beise tak main chhozongin white hall dena chu a enta a white hall dena po chuan tun ma a khohar taka alo om to na te chu thei ngilin nula hmuya chuan a fop ta a thudang eng ma soi ngai to lovin anin mangai na chu che danin an lantir ta zok ani kum khat mei po ni lovin kum dang te po alo ral ta hiala ni puilai ani a Cedar Range vela chuan ro tui atam tokin tlang kar le phai ruam vela te chuan hnim hring bong pe atana it om tak mei chu a khat tlat thloma chung lai vela cheng te chuan ro tui tam tok dan te hnim hring that dan te chu an hmuin an kum that kum alo thleng don ani ti an hre thiam maya an be sei ang nge in pen karua ko boy te chuan bong no te thar hlir sanga rual khela pen karu a chin chiana CRB ti chu an chu theita a tin chung lai vela cheng bong vul tu dang te po in an bong vul chu an tipung na save em bok ani chung lai vela lal ang meya lo che to thin bong ruk mang rustlers ho chu an bo zo vek to a pauna pine mound khua po chu aram zo vek to a khua atanga Holsbrook pannakong po chu hnimin abo khat zo vek to ani Harrobins Hall tia anvua Harrobin ale a hote tom khom na phei ka chu huai ani anti awangin tu ma puin antlo thadu to lova cowboy te po in chulai mun vel chu pumpel sham an tum zela apan nakong po chu anzo du lo luingat zelani Arizona mun shanga te chuan zana meilum ai pa in cowboy ho te chuan rustler ho khai hlum a an om thu te randal blue a ruang tu ma in
an khai hlum na thingzar atanga an lak thlak du lo thu te chu an soya thumak pui te po soitur an hretam hle a arei de nu phei chuan an in hriat mak siak hi anirngot to zoka engpo ni se chung lai ram vela chuan Rustler ho rorel na chu atop to a Arizona ram chimlama te chuan Texas mi tam tak an pem lu bela lo nei mi te le ranvul mi te anin chen pol na sata hle ani Tex Brandon na ming chu a chezong le a thazong po in athang na sa em maya ming than na mai po nilavin Whitehall den a chuan hausak na satak po a hlo chuak boka mitam takinama chu an za in an ngai sang em ani tin atlan san thei tak lo awangin achunga thil lo thleng chu Whitehall den a chuan apom tange nge a ma se engemaw chang chuan ril ru ha na tak anei thina sakora chuangin tum na mu malpo nei hran lovin awak wal vel thina aril ru ha na le hlo tho na lian tak anei thin chu alabo tak theilo ani June tha alo thlenga Jacqueline ni nen anin nei na champha alo ni to a no te po an lo nei ve ta a pen karo achuan tu alo nei ve ta ka wangin a hlim tak zeta a hlim wang lai tak ani boka a fanu rona ile kinsi ate in hual tura an ngen na po chu a phal sak ta hiala kinsi a farnu ke bai po chu Kansas Roma damdoi ina anda a anat na chu an lo ti dam sak ta nge a farnu a mangai awang hian kinsi apo hian kongdik lo alo zo pha kha ani a tuna chuan a farnu chu alo dam le ta ani kinsi a farnu chu kum som pariat mi ani to a mel thabok si a ten karua ko boy te chuan an hlim pha in achang chuan an buai pha hle bok thina hal achu nulalaka chuan thei teu deuh berin alanga kit marsalan hal anung ala zui ve le chhong ani awan nei na kong tam takte le achunga til lo thleng tam takte awangin Whitehall denatan hlim lo ngot chu thil harsa atling zoka ma se a hlim lai ber po in aril ru chung ril bera nuam ti lo na ngai that lo na le eng thol tak thei lo na lian tak a om le tlat thina chu chuan anun ati shom em ani zana rei tak amen chang te chuan eng tiknia emo athil hlo ber chu achunga alo la thleng ngei don ti aring tlat si a ma se chu me hun alo thlen ma zong chuan a thei to pin Jacqueline ni mangai let ve atumani voi tam tak chu ma ni thian hlui te kalsana gunman le outlaw pilbo tadei te chungchang hi Whitehall den a chuan angai tu thina chung mi te chanchin chu achang chuan hriat zui thei hlek lovin abo hlen dei thina chu tiang mi te po ama nge hian tam tak alo hreto ani outlaw ming thang tak te gunman sual tak te po a mu in a mel hriat ve to thina achang chuan chung mi te chu an bo deya an chanchin tu ma in an threzui to ngai lo man laya athil ti suala wang khan tuna hian mu chua omin anu pui hlim na le lom na zong chulak bo saknita angse thil dik ani theyangem Whitehall den hian anun hlui chu asim dei to a shrem ala mabak fo donem ni ang heng zo na te hi ama a in zot fo thin ani afa karni atling chi ti in tu khat chu L.U.Ta ranch atangin Whitehall den chu alo kira L.U.Ta bong cho alfalfa ton sang khat ve lai le sak ila athra ang ti te angai to newa an in awathlinga asakor chu huang chunga akhal lu lain an in pi alok thing huna sakor engemozat in thlung chu awahmuta a sakora chuan azin te po alo in pha sa veka chu chang nilovin mi hring chuan na nilo thuam phurchi sakor te po a hmutela tin sakora chuang te po chu sir le lama cowboy ho nen an loading khoma ti khochang soi khom ni nge hian an langa an mele an chezia amu atang mai po in Texas Rangers an ni ti akhrechiang le a
hlau na le thin rim na in aril ru akhat thuta ma se a han in ngai tu chiang le thuaya anun hlui chu pai hlen tum na lian tak anei ta zoka ti chuan aril ru asiam het ta ngala tun ma zong khan Texas Rangers thisen farkhat te po ala chu ngai lawa tuna po hian chu atum talo achunga til lo thleng tur chu dolet lawa huaiseng taka tur chu atum ta ani Whitehall den chuan Jack Quilly ni a han ngai tu ale puta ani na dik tak mana alo hril lo kha a in chir ta ema lo hril dei to chu ni se Jack Quilly ni chuan atuar nep deuh ngei anga aza dan po azia om deuh tur ma se ama ahmu sitlet a hlau awangin ani na dik tak chu azep tlata tun thleng hian engma ala hril ngam ta silawa tuna chuan atlai lutuk ta ranch in tuala ya chuan sakor pakhat azin pha sa diam tlan chakmel deuh hi adinga alakam po chu in thlung chuang lovin leya a uai thla a tin Texas Rangers ho man chi rifle po sakor zina chuan aboma a in khung boka chung zong chu a mo in sakor chu Texas Ranger ta ani ngei aringa ranch bathara chuan atlan lona thut na pindan chunga chuan alut ta ngala pindan laya dokan chunga chuan lukhum lian tak mai le kut kor hi a oma mut na pindan chunga tanga o lo chuak te po a hrathei ta ngala penkaro a o le midang pakhat o thum de ulek Texas mi opoi ti hriat deuh mai hi a hreta a Whitehall den a chu chemi lawin minute khat zet a handinga atan chuan du thlan tur kong ni chi a omta ani pakhata chuan khongai na nei mi lawa ama man tum tu chu tha ani a adang le a thung chuan Jack Quilly nin a beise le alorin angeya engkim ti zel chu ani chutia mumal nei lo taka adin reng lai chuan Jack Quilly ni nuiri a hreta a Jack Quilly ni o chuan note hian apa a ang berin ka hria a hanti a penkaro a chuan keima hi min ang ber zokin ka hria anu te lampo a ang ve lek lek ani hi mole fiam thu ti hriat tak hian a hanti a Jack Quilly ni chuan kapa captain mahafi hi chhun cho e ve ngal turin som ta che tek sapo alo ho thuai to ang atita a captain mahafi a man nge ro tia a hote fui tu kha tuna hian Whitehall dinate khumpin dan chunga a om ti na ani tak chu Whitehall dina chuan heti ang hun khi ala thleng nge don ti chu aril ru chung taka chuan aring tat thina ma se athlak takin ma ni le ma ni ain hnem chopa alo thlamuang le mei thina ni engpo chuni se athil ti to zong Jack Quilly ni nupuya anei na chan zong te po Whitehall dina chuan a han chui kira ama hlim na le lom na azon wangot ni lovin midang te ti lom adu wang zoka thil lo te to ani ti Whitehall dina chuan a in hria a chu chuan tlemin aril ru atiniwam deuh hlek ani tun truma po hian captain mahafi a chuan Whitehall dina mulovin Tex Brandona a mundon ani chutiang khophial chuan Whitehall dina chuan anun athlak chiang to in a in hria ani Whitehall dina chu khumpin dana chuan alut ve ta a Jack Quilly ni chu lukhamin a in kam thu a mel le amit meng reng chu hlim na hlir hian akhat a tukver atangin ni zung lo lu chuan asam te chu aron chuna thli in a han chem zong te chuan atle siau hian alanga nausen po chu anu bula chuan amu a hriat tham mang sila u hian arum ve hlata penkaro achu khumsir le lama chuan adinga tin Whitehall dena din na atanga hnai bera kongkhar hnung chonin padar phar hlai tak samwar vek to hi athu a Texas Ranger captain misual mingthang tam takpo lo man to thin chi kongkhar hnung chon zonga a han thutlat mei ta chu Whitehall dena chuan makti na tak aneya captain film khur lo wang le film khur na chang a hriat lo wang ani chu aring box si lawa Whitehall dena mel a hmu wang ringot po in Jack Quilly ni chu hlim zual sau hian alanga hei alo thleng ve ta alom darling
Texas ram atanga local inleng kan nei asin Captain Mahafi hei hi ka phasal chu ani ati a Whitehall denale captain te pani chu a in mel thiat tir ta a captain chu adinga ale khoi ta thuaya a mele amit ming te po alapa ngai renga man aya a upat deuh hlek to awangin a mel chu tlemin nel om lo deuh satin alanga Whitehall dena chuan idamem captain Texas ram ka chu sanna alare te chiam lo boka I ming hi chu kala the ngil man em lo asin a hanti a captain chuan nang hi Brandon chu ilo ni mo ka kalna apia nga I ming hi ka hrefe zel ani chibai I han buk te ang ati a mitmeng danglam deuh tak chungin Whitehall dena chu a han ena akut po a phar chuak boka Whitehall dena chuan aril ru in captain hian enge ti zel atum ang o dan moi chu zomin mei chu omlai chuan minman adu lawa pon chu anua minman atum don ani hi atiril ru a captain chuan ikut ang hi mi kut po ka mer to thinin ka in hria mei chekut ang mai na nema ma se apon lang chau hi anem box si a ka thian hlui bakduan ate West Hardin ate Kingfisher ate kut po heng tiang vek khi ni in ka hria shrei pui po I hmang ngai lova ikut hi iduat hle ni in alang a hanti a Whitehall dena chuan nui chung hian narim tho nan chuan ka kut hi kala hmang ngai lo reng ani ma se tuna hi chuan silai chelek lam chu ka ban san ta thing te po kala ekin lei te po kala let mai the captain Billy de Kitanen chibai inin buk to mial lo mo atita a captain Mahafi achuan ka van duai ngot mai Texas Rangers nima ila Billy de Kitahi ngai nat na le ngai san na tak ka nei tlat asin Billy de Kitachu Pat Garrett an aka phlum to si a chibai buk na hun rem chang chu ka nei don talo ani hi ati a chuti lai chuan Jacqueline ni chuan sila le puak ruk ringot in at chila chutiang lam chu nga event vak su no te hi sila ai chuan an poimo zok kanau po hi han en ve zok te u alo ti a captain Mahafi achu azuk kun hniama no sen kut chu duat deuh mei hian a han vuana Jacqueline ni hena chuan itidik chi mai silai ai chuan alet enga mozatin apoimo zok ati a handing mar le a no sen kut po chu athla a choti lai chuan a mel nel om lo na te po chu abozo vek to a amit meng te po chu nem tale hian alang boka Whitehall dena hena chuan Brandon penkaro a hian ichan chin le heng lai vela ithil ti that zong min shila I thok ro pui tak zet ani Big Ben rama misual pol khat chu bakduana khan ati triau veka athok ro pui hle ma se ataksa a silai mutam tak apai pha a nang ero hi chuan silai mu pum pel chu soilo hliam chete po tuar lovin I bo thei veka iwan nei tak meu ani a hanti a Whitehall dena po chuan kawan nei zia hi thilmak atlinga Jacqueline wang vek khi ni in ka hria alo ti a captain chuan ani nge yang inupui hlut zia hi ihrathiam phak tak takem ati a Whitehall dena chuan katana Jacqueline ni hlut zia hi chu ke chang ni lo pathian po in ahre chiang ngotang hetiang thil hlulutuk khi kaphu lo zo kani atita a captain chuan Brandon mei chepui na tel lo chuan mipa hian eng ange ani chia a in thchuak tak theilo tuna I om ang hian idam chungin om tum tlat ang che a hanti a Whitehall dena chuan eng ma po asoi chuak thei to lova Mahafi abok chuan Mrs Brandon invain dam takin ule kalau kalma aya tuna ka hmu hnu chewa ka hlim tak zok zia hi ka soi chuak thiam lo atita a captain chu pindan atangina chuaka pen karo achuan azui chuak nga la pon an chu hnu chuan pen karo achuan captain chhun cho ei tur chuan in om ve man lawang mo a hanti a Mahafi achuan poi ka tingot mai
kan chol man to lawang tin I una pa Glen a thina khan in nam noi na eng ma ka nei la uzia hril na che hun rem chang ka nei ta hi ka lom ngot mai in mi ngai angin ke ni ranger so hi ati a chu bak athu soi nang chu wait hold den aten upa chuan an shepa thalawa wait hold den chu anu pui mut na khuma chuan awa thru a achunga thil lo thleng zong zong chu amumang emote atirum ruma ma se ani lo ti chu a hre chiang em box si she om alo tur to zong zong te ruk ru anga a khosak lai te apa te po khan mumang an ang zo vek to a har chuak le tur la om ni te in a in hre hiala chutia ngoi renga ain ngai tu lai chuan anupui chuan mit tuit la chungin alo en renga chutia an ngoi reng lai chuan sakor tlan thom an sheta a Texas Ranger Captain Mahaffey a ho te hna write the man down ti a fui thin tu khan wait hold na te in chu akal santa ani thil om zia chu hria in Jack Quilly ni po chuan wait tunge ini a hria che ani kha zoite hian a hanti a chu vele wait hold na chuan eng mingin nge min ko tak a hanti a mak ati em awangin mumang angzual so hian a hria a ma se mumang ani elo zia hria tir turin Jack Quilly ni chu amut na nga ya alamu renga amit meng te po chu mangai na mit meng ani awangin amoi em box si a Jack Quilly ni chuan darling wait ti in ka kauche ani kha wait hold na ini alom mana khan play role te ini lain ni china local Mahaffey a kut atangin ka chan chuak che ani kha kan ran cha I local le masak ber atang khan tunge ini ki ka hreto che a ma se I ho te nen in lo kir le a zan thaeng hnuaya puanin kota ka hmu che khan ka hre chiang ta tak zet che ani wait darling ka haimi lo che asin ati a wait hold na chu anupui bula chuan a thing thri a tunge kani khrereng chung si in min mangai du in min nei du thawamo ati a Jack Quilly ni chuan zoite in ni ka mangai che a ka nei ta che ani hi Mahaffey kha local kherlo sela chuan ka thil hria thi hril che ka tum lo reng zep tat ka tumani ma se wait Mahaffey apo khan a hria che a man chetumin alo kalani kha ka hriat chepo hi a ring bik mi lovin ka hria kapa nen khan I chanchin kan soi ta zela aril ru kha anem ta tiala man che atumpo athulta ani kha darling wait ini ti a hre chiang khop che asin a hria che ti kha I hre thiam ve lo ani mo ati a wait hold na chuan a che dan atang le atu soi mang atang khan min hria ti chu ka hai bik lo ati a Jack Quilly ni chuan abula I insum thei kha kavalom te lul em thuruk kan thuruk lian tak hi vong chungin akal liam ta ani kha chu wangin ka hria chati po hi ka soi chuak ta mai ani tun malama I thil ti sual to zong man chu I rul tlavek to a Mahaffey ange po khan angai dam ta che ani kha wait tuna chuan Israel veta ati a wait hold na chuan min tu an reng ti ka hriata outlaw anga ka in ngai na atang kha chuan ka zalen to a ma se kapa poisa min pek sum thiang hlim lo ka man na lak atang kha chuan karil ru alanuam thei chuang lo mi ruk sa kapa poisa min pekin ipa kha ka pui ta si a ati a Jack Quilly ni chuan outlaw ini chung zong te po in poisa chu I khek tlat em ni ati a wait hold na chuan ni ma se anei tu dik tak hne na pekir le chu thil ti chi rual ani to silo tu ta bernge ani pathian chau lo chuan a hri lo ati a Jack Quilly ni chuan Mahaffey a pui na tel lo po in chu ka thei ngilin ka ngai dam thei asin Captain Mahaffey akha dan ai o ading ani a ani berkhan angai dam to si che a ethil ti swal zong te kha ethil ti thathian a khu zo fek ani chu a chan na ani
mahafi apo khan thil dang zong chu a theng hil vek to ani atita a Whitehall dena chuan Brandon a hi ka ming lei hol ani a kanu ming ka chom ani ati a Jack Quayle ni chuan ming hian omzia enge anei ma se Jack Quaylin Pencaro Brandon ti ming chu amoi berin ka ria note hi han pomla tukver atangin kanram ithlir dun te ang darling ati a Whitehall dena chuan note chu apoma tukver atangin anpi ramzau deuh mai chu anupuinen an thlir duna Whitehall dena ril ru chu alo har chuak thara apa le mahafi ani nate anupui te po chu a hrethiam ta veka achunga thil lo thleng chu thil ti sual sima nun thazok le nun thar anung te om dan tur ani ti te po Whitehall dena chuan a hrethiam ta veka mumal nei lo taka outlaw anga akhosak lai po khan tuna ani na tur hian alo muak renga apa hne na athutiam a hlen ta ka wang le anun hlui chu sima nun dan tha alo zo ta ka wangin van nei na sang tak adong don ta ti Whitehall dena chuan a hria a king khatin note chu apoma le lamin anupui chu akwa boka ti chuan an pi aram moi deuh mai chu ril ruhlim em chungin an thlir zata ani thil ti sual sima thubel kan soilok ange thil ti sual sima nun thazok le nun thar anung te hian van nei na sang tak andong thina pathian poin mal asom nge thin ani ti he thon thubu thatak hian avaphok chuak chiang em angai thatu te zong po tu ma mi fel fam kim kan ommi karing lo thil ti sual nei to te nei mek te po kan ni mei theye sima nun thara nung turin alatlai lova midang te mal som na thlen sak tura thei top chhuah thin te nun chu mal somin om thim in zawaya chunga le ka channel min subscribe tu te chunga lom thu ka soimol mol ani atop ta